Ka sawi duh lem loh thin a, eng emaw issue keimah chungchanga an awm a, eng emaw deuha kei eng nge ni social media leh party ang te pawhin eng emaw ni organised manner deuh te pawh hi ni emaw ka tia, kei min han troll hrep hrep na thin leh eng emaw lai vel hi zanin chu sawi ve thain ka hria a, ka in awrh nalh bawk a, min hrethiam ula he house a sawi chi ni dawn emaw le in ti mai thei a mahse tunlai ngaihdam dil tih boruak Zan vel atang khan thil hlui eng emaw te nasa taka han tih darh vel leh eng emaw te a awm a, thu dik hi he house ah hian ka sawi hi hun tawhin ka hria, ka nghak rei in ka hria a ka sawi duh a ni. Kum sanghnih sanghnih 14 ah tum loh leh beisei loh takin MP candidate turin opposition lam ten min han sawm a, a tirah chuan kan nui mai Kan nui mai mai a, mahse tikhan a kal chho a kal chho a, party tin te kan inthurual alawm leh te an ti a, kan han ti chho a, ZNP erawh kha chu rilru chu an ti hah rei ang reng a, tlai hnuhnawh ah khan an rawn lut ve leh a, an rawn luh dan vel kha chu ka sawi lo mai ang. Tikhan kan han campaign a, chhim lamah kan va kal a, Saiha kan va thlen khan kan thianpa pakhatin, Ngawi teh, U Robert, helaia campaign a lo kal hmasa te te khan ma mi ti thawh laiin i ei ru chiam niin an sawi a, sawifiah deuh te chhang a a ti a, ka nui mai mai a, a ka ka sawifiah dan te chu ka sawi zel lo ang a, tichuan kan kal kual zel a, Champhai kan han thlen chuan Pu Robert Romuai Rawite hian Zawlnuam College a thawh laiin sum a ei ru a tih te khan ri a, tichuan kan lo kir thla a, Serchhip te kan rawn thlen thlak kha chuan Pu Robert Romuaia hian Zawlnuam College a thawh laiin sum a ei ru teuh a, Police man a hlau a, a aa der a tih te an lo ri a, tichuan hun a kal chho hret hret a, aa Chu eng eng emaw a ek a chiah a, a ek a ei a tih te, phul te pawh a ei a tih te a mak tak tak kha a awm a. Eng emaw deuh a awm hian he thil dawt muhlum chiang lutuk hi sawi leh thin a ni a. Hei hi vawiinah hian ka nalh bawk a, nui seng sawng chung hian kan sawi mai mai duh a. Kei chuan engah mah ka ngai chuang lo a, tin ka chhungte pawh hian engah mah an ngai lo a, mahse, Mi thenkhat te rilru te lohna thin deuh niin ka hria a, remchangah kan sawi duh a. Khatih lai khan MPSC in ceo exam a buatsaih a, chutah chuan Pathian zarah topper ka ni. Tin, khatih lai vel bawk khan Assam University ah PhD zir turin University lecturers te leh college lecturers eng emaw zat Te nen kan zuk interview a, kei chiah kha PhD zir tur a thlan ta e. Kha kha chu public meeting ah hi sawi ve rawh se. Why love nan chu hun hi mang ve se. Awle ka duh ka duh tawk tep e. Pu Speaker ka duh tawk tep e. Tunlai issue nen eng emaw issue a awm deuh vang mai mai a ni a. Ni e, kan lo sawi thui mah mah deuh pawh a ni maithei e. Sawi tur tam tak ka nei ve a, hun a kal hret a. SSA project te Pu F Malsawma hun laiin a lo chhuak a, a ni hun lai chuan thil tam tak kan ti thei lo a, hei Pu Thangtea kan Senior Minister an rawn ni chho a, State Planning Team ah Convener ah te min han thlang ve a, kan kan Minister in a zir bawk a, kan CM in a zir khatih laia CM in an zir te pawh niang chu India rama Education for All Movement ah Mizoram kha India Today in pakhatna a lawmman a pek te kha tikhan an han thleng chho a. Tichuan, Lal Bahadur Shastri National Academy, Mussoorie in National Mussoorie hnuaia NIAR an tia National Institute of Administrative Research a National Consultant tur National paper hrang hranga an lak dawn khan ka dil ve a, ka zuk interview ve vang vang a, chutah chuan Pathian zarah engmah ni lo kha tribal chu hetiangah hian a tling hmasa ber a ni te min ti ve a, tah khan Joint Director rank kha a ni ve a, khati lai chuan kan rank atang kha chuan a sang zawk a, mahse hei Doctor R Lalthangliana kan Minister hian kal lo mai rawh, kan inah meuh lo kalin kal lo mai rawh, hei RMSA project a rawn chhuak chiah sia a nodal officer ah te kan lo ruat hman chi che a a ti a, tichuan RMSA project ah kan han pak kai chho a, India ramah RMSA ah hian Mizoram hi. A sum hmu hmasa ber kan ni a, Model School leh Girls Hostel Scheme ah pawh sum hmu hmasa ber kan ni a. Nagaland ten mi han mi han sawm ve a, kha lam kha chu ka sawi lo ang, Meghalaya ah te kan han pak kai chho a. Tichuan North East Man of the Year ah te min han thlang ve a, ah ka sawi zel lo mai ang. President time in India Vice President ina a tih khan Club of the Year ah te kan club te pawh kha an tlang a. Tin, Sport Illustrated tih Magazine lar ber, khawvela magazine lar berah pawh hian editor, editor choice of the club tih te kha Union Minister hmel atangin kan han tung a. Khang ka sawina chhan chu mi diriamna te, mi min hmuhsitna te hi ka tawng tam khawp mai a. Kan thalai te vawiinah hian Youth Minister ka nih angin he house kal tlang hian ka hrilh duh a, he he house kal tlang hian ka ngen duh a. Tum ruh a ngai a, tih tak tak a ngai a, taimak a ngai a, a little extra hi hlawhtling tur chuan a ngai a ni. IT Minister ka nih angin social media a fake account hmanga mi beih vak vak te, hei kan CM zahawm tak te, kan opposition group leader zahawm tak te pawh hian beih nasa pawl niin ka hria Pu Zoramthanga leh Pu Lalduhawma te pawh. Hetiang hi Youth and eng nge ni Sports and Youth Affairs Minister ka nih angin tih zui zel loh hi a van tha em? Kan tribal society dang pawh hian hetiang vak vak hian mi an inti lo va nia. Chuvang chuan vawiinah hian ICT budget te sawi ho a, ICT department chung a hmasawnna te kan sawi rual hian hetiang zawng hian Mizo te hi kan kal zel chuan a tha lo ang a tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan eh.